Pathian thu i lo ngaithla ang u. Joela lehkhabu bung khat thlai tihchhiat vangin mipui an rum. Pethuela fapa Joela hnena Lalpa thu lo thleng chu. Putar te u, hei hi hre rawh u. He rama awm zawng zawng te u, beng chhi rawh u. Hei hi in hun lai leh in pu te hun lai pawhin a awm tawh ngai em ni? Chu chu in fate hrilh ula, in fate chuan an fate hrilh sela, an fa leh te chuan chhuan dang hrilh zel rawh se. Thing nget pangangin a ei ban apiang chu khau khuapin a ei a, khau khuapin a ei ban apiang chu thing ngetin a ei a, thing ngetin a ei ban apiang chu pangangin a ei zo va. Rui te u, harh ula, tap rawh u. Uain in zawng zawng te u, a uain thlum avang chuan chiau vak vak rawh u. In ka ta lak bo a ni tawh si a. Hnam chak tak chhiar sen loh ka ramah an lo chhuak ta si a. An ha chu sakei ba sakei bak nei ha ang a ni a, sakei bak nei lian tak hapui ang an nei bawk a. Ka grape hrui a ti chhia a, ka theipui thingpil a hik a, a hik fai vek a, a paih bo va, a tang te chu a filh var vek a. Nula in sai puan fenga a that lai pasal a sun angin tap vak rawh u. Chhang phut hlan te, in tur hlan te chu Lalpa in ata tih bo a ni a. Puithiam Lalpa rawngbawltute chu an lungngai a. Lo chu tihchhiat a ni a, ram chu a lungngai a. Buh chu tihchhiat a ni a, uain thar chu a kang a, hriak chu a chau a. Aw nangni lo neitute u, Zakula, aw nangni grape hrui enkawltute u, buh leh buh sanghar avangin chiau vak vak rawh u. Lova buh seng tur chu a boral ta si a. Grape hrui chu a vuai a, theipui kung chu a chau a. Pomegranate theikung te, tum leh apple theikung te, lova thing zawng zawng te pawh chu a chuai ta a. Mihring fate zinga lawmna chu a vuai ral ta si a. Nangni puithiam te u, Saipuan vengula tap rawh u. Nangni maicham rawngbawltute u, chiau vak vak rawh u. Nangni ka Pathian rawngbawltute u, lo kal ula, sai puan sinin zankhuain mu rawh u. In Pathian in atang chuan chhangphut hlan leh in tur hlan chu khap a ni si a. Chawhmei hun serh thianghlim ula, inkhawmpui urhsun siam ula. Lalpa in Pathian inah chuan putar te leh he rama cheng zawng zawng te chu hruai khawm ula, Lalpa chu au rawh u. Chu ni chu a chunga pik e, Lalpa ni chu a hnai si a, engkim ti thei laka Engkim ti theia laka boralna a lo thleng ang. Kan mit hmuhah ei tur tih bo a ni lo vem ni? A ni, kan hlimna leh kan lawmna chu kan hlimna leh kan lawmna chu kan Pathian in ata tih bo a ni lo vem ni? Chi te chu lei tlang hnuaiah te chuan a tawih a, zem te chu a ramah buhin te chu thiatin a awm a, a buh a vuai ta si a. Ran te chu an va rum nasa em? Bawng rual te chu an mang ang a, hlo bet hring hmun an neih loh avangin. A ni, beram rual te chu an tiau a. Aw Lalpa, ka au va che. Mei chuan thla leh ram hlo bet hmun chu a kang fai ta a. Mei alh chuan ram thing zawng zawng chu a kang fai ta si a. A ni, Ramsa te chu nangmah ngaiin an thaw huam huam a, lui te te chu a kang chat a, mei chuan thlaler ram hlobet hmun chu a kang fai ta si a. Bung hnihna, Khau rual Lalpa ni tehkhinna. Zionah chuan tawtawrawt ha mula, ka tlang thianghlimah chuan inralrinna thu puang rawh u. He ram chhunga mi zawng zawngte chu khur rawh se. Lalpa ni chu a lo thleng dawn a, a hnai tawh hle si a. Thimna leh khawdurna ni, chhum zing leh thim chhah mup thlenna thlenna ni a ni ang a. Khawfing chatin tlang te a tuam angin mihrang rual tam tak la hmuh ngai loh, engtik maha hmuh leh tawh ngai loh tur an lo thawk ang. An hma lam leh hnung lam chu a kang fai zel a, an hma bak ram chu Eden huan ang ni mah se, an pelh hnu chuan thlaler ram ro a ni zel, engmah zuah an nei lo. An lan dan chu sakawr lan dan ang a ni a, sakawr chuang mi angin an tlan a, indona tawlai lir ri angin tlang chungah an kai an kai ri an kai ri sup sup a. Pawl kang alh hluah hluah ang leh indona a mipui chak tak inpeihsa angin an hmaah mipui te chu an thla phang a, an hmel te chu a lo dang vek a, mi chak tak angin an tlan a, indo mi angin bangah an lawn a, mahni zawn theuhah an kal a, An tlar dan an ti buai lo. An innek lo va, mahni kawngah an kal theuh va, hriam hrei te an su tlang a, an kal peng lo. Khawpui chungah an zuang a, kulh chungah an tlan a, inchhungah te an lawn chho va, ruk ruangin tukverhah te an lut a. An hmaah lei a khur a, van te a nghing a, ni leh thla chu a thim a, arsi ten an eng an thup a. Lalpa chuan a sipai rualte hmaah a aw a chhuah a, a riah buk te chu a ropui hle si a, a thuhlentu a chak si a, Lalpa ni chu a ropuiin a rapthlak em em si a. Tu in nge tuar thei ang? Sim tur a ngenna. Lalpa chuan chuti chung pawhin tunah in thinlung zawng zawngin, chaw ngheiin, tapin, lungngaiin ka lam lo hawi rawh u, a ti a. In puan ni lovin in thinlung thler ula, Lalpa in Pathian lam chu hawi rawh u. Ani chu khawngaih thei tak leh lainatna a khat, thinnel thinnel leh ngil neihna ngah, chhiatna thlen tir lo tura inlam let thin a ni si a. Lalpa in Pathian hnenah chhangphut hlan leh in tur hlanah te pawh chuan a kirin, rilru inlam letin, malsawmna hnuchhihin a awm lovang tih tuin nge hria? Zionah chuan tawtawrawt ha mula, chawhngei hun serh thianghlim ula, inkhawmpui urhsun tak ko rawh u. Mipui khawm ula, inkhawm ho chu ti thianghlim ula, putar te, naupang te, hnute hnelai te khawm ula, mo neitu chu a pindan atangin lo chhuak sela, Mo pawh a pindan chhungril ata lo chhuak rawh se. Puithiam, Lalpa rawngbawltute chu hulhliap leh maicham inkarah chuan tap sela. Aw Lalpa, i mite zuah la, i rochan te hi sawichhiat a awm hnam ten an chunga ro an relsak turin pe suh. An Pathian chu khawiah nge awm tak? tiin Mipuite zingah chuan engah nge an tih ang ti rawh se. Pathianin ram a ti dam leh. Tichuan Lalpa chuan a ram tan thahnem a ngai a. A mite chu a khawngaih a. Lalpa chuan a mite hnenah, Ngai ula, in hnenah buh te, uain te, hriak te ka rawn thlen ang a, chung chuan in tlai ang a, hnam te zingah chuan sawichhiatin ka awmtir tawh hauh lo ang che u. Amaherawhchu, in hnen ata hmar lam atanga lo kal mihrang rual chu ka um bo vek ang a, ram ro leh tiauvah ka kal bo tir ang. A hmasa pawl chhak lam tuipuiah, a hnung pawl thlang lam tuifinriatah a lo uih chhuak ang a, rim chhe takin a lo nam ang, thil rapthlak tak a tih tak avangin, tiin a chhang a. Aw, ram, hlau suh la, hlimin lawm rawh. Lalpa chuan thil ropui tak te a ti ta si a, Ramsa te u hlau suh u, thlaler hlobet hmun a lo chawr a, thing chu a lo rah a, theipui kung leh grape hrui te chu a lo duah si a. Nangni Zion fate u lawm rawh u, Lalpain Pathianah chuan hlim rawh u. Ruah hmasa chu tawk chiin a pe si che u a, in tan ruah a sur tir a, thla khatna ruah hmasa leh ruah hnuhnung chu hruih te chu buhin a khat ang a, uain leh hriak khur te chu a khat liam ang a. In zinga ka sipai rual tam tak ka tirh khau khuap te, thing nget te, Pangang te, thing nget pangang ten an ei zawh kum te kha ka rul leh ang che u. Tam takin in ei anga in tlai anga, mak taka ngaihtuah thin tu che u Lalpa in Pathian hming chu in fak ang. Ka mi te chu an mualpho ngai reng reng lo vang. Israel te zingah ka awm tih leh Lalpa in Pathian ka ni a, Tumah dang an awm lo tih in hria ang. Ka mite chu an mualpho ngai reng reng lo vang. Lalpa ni. Chumi hnuah chuan heti hi a ni ang a, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka laih ang a, in fapa te, in fanu ten ka thu an hrilh ang a, in putar ten mumangah an mang ang a, In tlangval ten inlarna inlarna te an hmu ang. Chung nia te chuan ka bawipa te, ka bawinu te chungah pawh ka thlarau ka lei ang. Vanah leh leiah thil mak te ka hmuh tir anga, thisen te, mei te, mei khuding te nen. Ni thimah a chang anga, thla thisenah a chang ang. Lalpa ni ropui tak leh rapthlak tak chu a lo thlen hmain. Tin, heti hi a ni anga, tu pawh Lalpa hming lam apiang chu chhanhim an ni ang. Lalpan a sawi ang khan, tlan chhuak te chu Zion tlangah leh Jerusalem khuaah an awm anga, a la awm chhun te zingah chuan Lalpan a kohte chu an awm ang. Bung thungna Ngaite u chung hniah te leh chu mi hun Juda leh Jerusalem tun din leh hunah chuan hnam zawng zawng ka khawm anga Jehoshaphat-a ruamah ka hruai thla ang. Ka mi. Ka rochan Israel chunga an thil tih avangin an chung thu ka rel ang. Ram dangah ka mite an ti darh a, ka ram an then darh bawk si a. Thum vawrin ka mite an insem a, naupangte chu a hmei a pain nawhchi zuar leh uain lei nan an hralh a. Nangni Tura leh Sidon, nangni Filistia ramte u, ka chungah phuba lak in tum em ni? Ka chunga phuba lak in tum a nih zawngin rang takin in chungah phuba ka la let ve ang. Ka tangka rua leh ka rangka chak in la a, ka thil tha tak duhawm te in biakinn chhungah te in keng lut ta ve a. Juda fa te leh Jerusalem fa te pawh an ramri atanga hlat taka insawn bo theih nan Greek fapa te hnenah in hralh ta mai si a. Ngai teh u, in hralhna hmun atang khan chawk thovin ka chhuah tir ang a, in thungrulhna chu in lu chung ngeiah ka thungrulh ve ang. In fapa te, in fanu te chu Juda fate kutah ka hralh ang. Anni chuan hlat takah Seba mite hnenah anmahni an hralh ang a, Lalpa chuan a ti ta a ni. Hei hi hnamte zingah puang ula, indona buatsaih ula, mi chakte chawk tho ula, indo mi zawng zawng te lo hnai sela, lo chho rawh se. In lei lehna hmawr zum te chu khan daihah chher ula, in thei kung ah chhumna chem te chu feiah chher rawh u. Mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se. A vela hnam zawng zawng te u hman hmuh ula, lo kal ula pungkhawm rawh u. Aw, Lalpa chutah chuan i mi chak tak te kal suk tir rawh. Hnam te chu inchawk tho sela, Jehoshaphat-a ruamah chuan lo kal chho rawh se. Chutah chuan a vela hnam zawng zawng chunga rorel turin ka thu dawn a ni. An sual em mai a, buh seng angin aa tulh a, a khah hma chu a khura grape rah sawr angin a rap sawr rawh u. Mi sang tam tak te chu Jehoshaphat-a ruamah an awm khawm ta. Chutah chuan a ni Lalpa ni a lo thlen dawn. Ni leh thla te an thim a, arsi ten an eng an thup a, Pathianin a mite mal a sawm ang. Tin, Lalpa chu Zaiawna tlang atangin a rum hum hum ang a, Jerusalem khu atangin a aw a chhuah ang a, van te leh lei an nghing ang a, nimahsela Lalpa chu a mi Isre a mite tan inhumhimna a ni ang a, Israela thlah te tan kulh bing a ni ang. Chutichuan, Lalpa in Pathian, ka tlang thianghlim zaiawna cheng ka ni tih in hria ang. Tichuan, Jerusalem khua chu a thianghlim ang a, mikhual tu mah an kal tlang leh tawh hauh lo vang. Chu miniah chuan heti hi a ni ang a, tlang sangte chuan uain thlum a far tir ang a, tlangte chu hnute tuiin a luang ang a, Judai ram luite zawng zawng chu tuiin a luang ang a, Lalpa in atangin tuikhur a lo chik chhuak ang a, Sitim kawr ruama Sitim kawr ruam a ti hnawng ang. Juda fate chunga rawng taka tia an ramah mithiam thisen an chhuah avangin Aigupta ram chu a ram anga Edom ram chu thlale ram ro a ni ang. Judai ram erawh chu kumkhua in a awm reng anga Jerusalem khua pawh an luah reng tawh ang. Tin, an thisen ka tlen fai loh chu ka tleng fai ang. Lalpa chu Zion-ah a cheng reng si a. Lalpan a thu malsawm rawh se.